Zawr-i chapter 13 Moya chuan anaw chu sumle pai thlenga mirin omle duam lawani a hrechiang tangei mai mani pian puite mani se achuang roveng veng mai ani champhai bulloka hian moya pa u fanu moya nu le pa hne change pasal nei ama ngei po in an unawa upabera in chal venga thin hi oma chu chuan moya te unaw hi angai thei em mai bok nen champhai riak lovin a ute khwa chuan kenga tinan kalta zoka beiselo tak maya anaute angai em te han mu chuan an u chu atap roi maya Zawr-i te lo ho makar hian an pa chuan lo thi san chu ni in namen lavana sa in a u chuan a chel tatlat maya nu le pa phone an biak po in an ni po chuan cham ve mai tur chuan an lo ti nge boka mani khwa achol ni man chak Zawr-i hisab a thel datlat maile atlai na u chuan a fa te ko khoma avok vul lai sum nga or tur chu talarot tatlat maya afa pa te chuan vok chu manin an han khong thluve mai boka ma se a thi chiang thei ta reng lo maya azak do a tul thira an vi po chuan ala talin a thole don china nu bermang ang chuan talle su kap choi lian tung thoro vitto su ka ti in alo vin tuara kanu tak hi chu o handam thale zia po ani si lawa mami in chunga lo valu puidai te in Zawr-i chu atir ngal zata tumlo takin cholni chumi khwalna khwa an mang ta si a chuti eti lo chuan a ula chuan na men lo hian a chuang thunga kanal te pani hi khu ta sabrama an om daya doctor le nurse an ni hi an felin an mel la acha kanaute anni na wangin ka chuanga nia ti in thenrual ron chuang kai hola chu lo shil zel maya moya te unaw po an nui ve top zel maya ni thochan tu ka lo thlenga jing taka thovin kalmayan tum to a motor la chu a ommai box si lo nen an zo tok an thomhno chu akin thomhno dang chu motor om ve le a in thon turin an da tangot maya chutiangoi renga in an chhuah hnu reivak lawa chuan an hming ngeya auri vau hi an chetatlat maya a autu la chu a orola tang chuan a man hmo in atlan ve ti ani ti a sha reng maya a o chuan an ma ni chu aron hnai zel miau mai si a khokot chuan mun rem laia chuan dingin an lo ngak tangot maya moya nu te ti in alaron aw vau renga ka u enge ni ta heta hi kan lo ngak chenia moya u hi ama moya nu ai hian a upazok shet nge a moya pa hi fa tlum ani awangin an pi rual hi an nu angaya an nu rual la an u angai box sinen achang chuan an za luat wanga ko lo maya an tlak fo reng ani tuna an u ngei po hi moya nu ai hian a upazok na a an u chu ni miau mai si a nu zami le biak zingi nulat lai po a in kom ve tak mai ni in an chian dun in ko na po vomi ti ngatani china hetia putlana le nu zami an in nei ta ka chuan pi biak zingi hian kanu ati ve lo ngai ta si ni chu tak mai chu aru ka an boina ani ta renga putlana chuan biakin hena kanu ti in kawang che ati si a biakin kanu ti a ko chuan nuzami chu alom ta hau lo maile biakin hena chuan kanu min ti su vomi min ti mai ro kanu min ti chuan pipak ka ti veng che alo ti ve si ma se to pa chuan patlana tlom du lo chuan anu lui tir thei ta sha mani ome chutia ko chua an lo din chuan ha tholhuam an ubia ki chu lo thlenga akut le lam chuan voksarep ke zi ni don hi aron khaya le lam ve thung chuan chotlang lian chaler lor tak mai hi fun lovin aron keng ve thunga moya hi in hon ve lo te chuan in una pawla voktal ve ta chenga in ei ve nge anga ania kanu le pa temtir ve nge ka du ani athu shimin nu te kha ril chama nu hlumi tu memni engwanga ka shat lo le cho po ei lova kalpui dai nge ini a ha box si nen a ang hlok he ni hota ka u min ngai to alu tu ka ni kha puitling kan ni ve to lom ani chuan khoi cho kha kan lo eanga sai ro kha chu lo rep thala kan thom hnu dang rualin kan ron la don nia vo in chu ke akal shep po angai mai thei si a ti in an in thla thei ta sha ma
ril ruhman mo nen kalkonga kalchane man ngai boxi muang chang lovin an kal le tangat ngata nakina chuan an khokar konga kho pakhat omve chu an thleng don ta a thingpui le ase mi enge mopo chuta chuan lamtura omve nial nge ani Zawr-i chuan a u suitcase chu asol chuan apo am maya hemini kher hi motor ve wak la chu wang phian bok nen khothlen ma lok lungdo hnuai sheta chuan a thilpuak lai suina chu phelpa in a thlau ta dop maya charpo tum ei lo chuan a puak na long chau chu batin malampan chuan ding zeta kalnal nalin lungdo a chuan chau mel zet thian a thuta hnok maya ngoi rengin moya chuan a ron chara mami I thilpuak chui du to meu na nge ka hnungai omti ka sherenga ka fiam che ni kha moi tok an chol hnu chuan kalan siam le ta a reivak lawa thingpui dora chuan thu in an in hno puar tamial miala van nei thlak takin chutan omlai chuan motor ve wak an kholam pan tura ron chol ve ta hlau boka an chuan ve lo rem le zel den lom takin an khothleng an chuang ve thei don ta ni moi ate unawin an in an thlen chuan hlim takin nu le pa ho chuan an rilai maya tlai thim ma sheta thleng an ni bok nen an zo ar tui lai nge mai chu an tal chop ta chuka Zawr-i ha le roll box hi chuan du angin chaw ei hlei thei ta tlat lo maya moya la chuan doctor la chu hetan om ve mang si lova ai zola kan chu ei nen chuan in thlau dewani mo alo ti zau maya dei swala nang ni unaw chu enge ni injik tak hlua nu berina ron ti chuan moya chuan kan artal ko chunga atui kha ka pe a ase ke theimia lawanya nu avamak om thin vele engma soilo chuan Zawr-i chuan a u chala tak chuan a fian man lai chuan a vakuk ta foka moya la over lutukin a hnung lama atlu zoya a tal khur ta char mai si a ameng pual ru mai bok nen khai engti ziange ni mami pa berina ron ti veta ka chuan an ngoi ta thapa atiluya ni so tong thei si Zawr-i chuan ati zui barbara moya la a thodu der si lo achangin alu domina ron room de ngat chin bok nen asa huat taka I khong fu emmoni le achala alom ka vuak ma se moya a har mai thei tak si lo wang chuan Zawr-i po chu a thlaphang ve le hnu ta a u chu pan hnain a soi nok noka ani la ameng pual ru reng mai si a har theimia lo mai Zawr-in mang ang taka ko sek lai le a u chunga bok ti amit tui na par chunga ko lai tak chuan moya chuan barakhai Zawr-i phuna salut tukle thinrim box si chu per thodor maya chutia an buai lai tak chuan in leng dang po an ron lut ve trak boka soizui na hun em po omlo chuan pindan lama an unaw chuan anin lut tarok roka low number potur chuan zinga anin hor khom lui maya Zawr-i te unaw po chuan po ve tumin an intlar ve khar mai boka mami nang ikuta hmui dewanga potang che o moya na ti chuan Zawr-i chuan ka zaki kalapot ngai der si lo za thlak lo na sa an huna lo thlen chuan Zawr-i chuan a zen ngara a number po an han phar sak nak chuan an thum hak maya number pathum na alo pot chuni in lo en po azwam om tawa mai le ngura le rema po in nupui fanawan lo ne isan ve tu moya te unaw chu an kom thona in duang tak chuan an kom tam thei bik to lawani anni unaw la chu khoi ki pa an in zui deuh chot mai box si ami mir hian fiam chik taka nein hemi te unaw hi chanin ngai zong chiang lutuk anti fiam fo rengani tum khat chu an khwa chuan mi khwal nula mel thazet mai hi aron zina moya te kom chaklam hlalutuk lawa chuan a thleng boka moya le Zawr-i ero chuan engma an che velem lo moya nu te chuan chu lo shiatin alo murkar maya chumi khwal nula la chu anma ni kho chuak tho reideu to achanga an khwa om to lawa pem chuak ta puliana tunu chu lo ni rengin a hoi her le kim tlanga du oma ama apum rual lianin anu hnap mai box si nen chuta chapa samsengil zet maya neya among bor vu hnap hian a thla nung sar mai boka asambula chu a tha in a sel ti hi a shiat ngoi maya tunlai samrong ti danglam chop tel hau lo hian adum tlezar maya ni
Moya nu te chuan angai na zong tak mai lo ni fu ni che ka nyang chu ama chuan alo han kom fo maya nel po anin nel ve thwai ta mai renga nana fapatlang wal college chuak hlim hlol kan neya chumi tan chuan ka hautlat che ania o oi te reng mai nu mingi chui ti mag e mai I fapa chuan min du ngot do nem moni le ti pa chuan anui sen sena ka u fapa nia ka thu chu hnial mya lawang ma se ama po kala shil mya lawa rem changa karon len pui don nia adu zong ni kharing thlatani nu ming kalome ni e mu po kan lain mu ve nge tura nga yang o moya inu pui tur ka hwal sak chen nia nu te te ngot thi pui thei e ka ti tak takania inu nen po kan en vek to ala ti tak deuh dewa moya hi azirna wanga nula le nu pui lam ngai tha deuh thak mai mi fel le veng watak mai si ani a anu pui chu ala van ne nge yang le anti ruk sap sap me kani na nai hi anu zong ni takang mo anu te in chu tia ti po chuan anui hauringot maya kan larim veng chu atilek fanga chuti lai chuan Zawr-i phone chu aron riral rala moya na va bi thuak chuan a hming chu makatinge mai sen shipar ti chi alo in ziak si a phone la khal tum chuan anin koile ta zak zaka zinga chuan Zawr-i chu chum tum chu arak ta teng tung mai le bu fai danan hian thingrem pui kan ti mai thin kha an la manga chumi Zawr-i na han hong chu arak tuar mai ani akil sir le lam ve ve a chuan mishing ek ti shat ngoi ngoi hi alo in vial rai maya tlaya a ufa te pahni mi panau pang phir te kha an ni nge ya ring ngal chat reng maya komthlanga a u te chu aw long longin naupang pahni kharon try chote an chemak sak le lutuk thin naupang pahni chong ve nok nok thei chan te chu an lo thlenga thin rim hau lo le dam dap mai hian a pi chuan alo zot ta a naupanga thu chang zep na chang shehek lo le an pahni chuan an budun ngat ngat tamaya RS ate chung po ai zol lama lo thei lo na wangin an om thlato a hna la hi tingtlang lama om thei chi ni bok hek lo Zawr-i te chung ero chu an ma ni kwa nge ya la omin tuna tak chuan an chung kwa po an kim ve lai takani boka lim po an lim ve hle ama ero chu khomhun lavadi han nei ta ka chuan thu thang le leng wak tam lutuk chu thu shan ni ta jok se lunglen kho har ringot po twar tham fe chu ani ve shim shim zoka engtia han ti wak ngai na la om chuang si lo rosa nga hian palai tira nu pui nei to mai hi a she hau lawa an mani Zawr-i te lam hi an la in pe lo lutuk zok hi an in nga khotlai tari ani ber mai Zawr-i te chung ko tan po moya zir chua han ti kha chu a om ve ving veng viau reng tho bok si ani ama ero chu in ngai zon lai hi anom lai ber ani ang bok hian akar la ka neu neu hi atam ve em reng mai bok si a achangin kan in ring hlela achang le midang kan thi ka thik thu ero hi chu kan hmangai mya lo tira ka ero chuan nei har viau ve thungang chu tuna chuan moya po in a phu tok na thok ve ta boka nupui nei lamte po angai to ave ta that that mai le aril ruwa chuan re vak lawa kom ve zwai na nai kha aron langjok mai boka kha kom re man lo ma se bel chian tlak tak ni in a she ve tlat mai ani tunma deuh khan Zawr-i le apa hian moya tan ti in nula an lo hwal ru ve thina an mani chung kwa a soin moya na han rim deuh hian a kenal lo a kutanal bok si lo chuti khati ti tur hi a she thei em maya a hmangai le du zong tak alo la tong fu lo ni nge turani tun chumana nai han mu ve zet chu engma soi lo vina ngoi ve mak maya ma se anu te khan alo soi ve nwal to a ama nge in a han rim ve ta chau kha ania ataka a han mu kha chu a bet ve deuh thlap ngal mai ani moya inula rim chu akut kenal le na lawi va soi lo ve ma thani I rim lai kha chuan I soina sat thei nen apa berina ron ti ta ka chuan ngoi rengin anui vur ringota tak takin apa nu puite hi nei ve mai to ila midang nei du kan dip rurun reng om sia ka ti dewa ti pa a Zawr-i chu va mel zawin mami ka ti chan lo chenia avati zui kher le ngala ngoi chod ro
mami nei masak mai te hi idu zok mai lo mo han training le te ka chom to hau lawang che ti sia em oi ka hlau ka pi sai som kap min ngai dam ro ti in moya chu a thing thi tarupa Zawr-i le anu le pala chu za fe mai hian an lo nui roya thu tak fe hian pa ber chuan moya hnen a chuan moya hei tlangwal no panglutuk po in ni to bik lova nana I chui lungthluk na ani hlau chuan palai dang tir buai du lovin kan pa fa hian kan han rim mai do nim moni le enge nang ma ngai dan lam te hi a han ti a pa ni a om chung khan inkom na huna tlem lutuka du ang po in leng dang zinga inkom the box si lova ama ero chu amit me chu ka hmu ve nge in ka in sia a ho tur ka thla po khan tlem chu ka soi thoi zeu boka han zui po chu moi lo na om lem do nim ni ti in ale zo ve ta zaya pa fa in po tak le chung ko in lung rual zet mai an ni boka an mani in chunga engkim an soi ho ngam vek thin reng ani an enton tlak tak zet mai kho nai te le in chen om angle ka nai ni ma se na nai te khwa chu foreign ram dang ani ve tat mai si a chiao lui ka na han tho chwa ve shim chu ngai ve tlat ani na nai te chung kwa hi an fel hle maya apa hi thi to in anu hian pasal dang nei le in Mizoram khoshana an om thunga na nai le apu anu pa le apu te ti nen an khosa hawani na nai hian Burma lama matric zo ve chia mak angreng deuh mai chu Mizoram lama kan matric zirlai ho chhar kop te hi chu hne lutukin a zirtir ngal thei tlat maya chu maya lani nem English lama po alo la neb lo na samai bok chu ni in anu azoram lama aron om nu hian chu chiang takin aron lang ngal mai reng ani moya te pa fa po chu khoi danga thleng lo chuan na nai te ina chuan an thlenga na nai pu le moya pala chu an lo in she thasa em mai chu ni in an ti po arwalin tun malam chanchin te an soya chu tilu tuka mi sang po an lo ni big lo nge chu tianga in po taka an ti hnu chuan hlim takin an ni pa fa po chu an ho ve le tamaya a tho ni na thung chu moya tel lavina pa le apute ve thung an han thoka chuta an han thleng chuna nai pu ngai dan pu adang ta zar mai le patlan hei I hmuang hian heti mai te hi kan ni a katunu po la a biang mai ani boka chuti chung chuan palai shan po tir lovin I fapanu puya tan mindil turin nang ma nge voi ni lai I ron thokta keini te lul heti ta kamin ngai poi mo tu hi khoya tu dang kan mulawange an ma ni an in du ni phot chuan palai shan ne na in soirem le shan pa ngai to lovin kan rem sa ni mai te se I chunga hian kan lom tak zetania ati chuak ta phong maya ni naite mani seram shanani na hian enge mo chen chu boy thlak na hi asiam vetlat mai renga chuta chapa sipai sarkar swalai ani ve zel nen du thala in berema thu in huvia vetilo chuan kaushan dan khatna angchi kha chu arem thei mel talo riau mai ani chutiang chuan in rem taksi le thu in mutak chuan anin thla theita a fawang chho ruan munglam ala sur fo thina chuti lai chuan moya le achan te pani ngura remate chu foreign culture chuan an insiam sanga kenga takalin chiao luyan kana zanpo riak boy lo le lan mai antumani twang takin na nai te khwa po an thlenga pu berrem ti na thlapin chonu hera chuan anin shwai fel thei ve ta a film khur takin sipai ho mu lo tur dan ber chuan anin zui chuak le damdama tlailama lo ni a na nai mel mu tur om ta si lo chu apute a tlema chiang zan lo deuh chu a shil hai em maya na nai hian enkol thiam ber renga angai na tak zet bokani kapa na nai swal mai voro pate engti ziange ni ta atlan bo ti le cha arwal ngal tamaya tlangwal puitling zet chu orol chwa me wina chapta ro mayani mo mel an han mu ve ta phong mai chu ania an mu to hnu ma ni se Zawr-i le anu le pa chu an lom nge mai an du ang thlapin biak in hong nge ya in nei ni lo ma se an bo ruak ton in zir tamiau si hek lo le lom le hlim takin an lo pom thlap tho mai ani
an in sing safel moya ke an han en nak chuan na nai chapal king le ama chapal king chu alo bun reng maya an lo ho konga apute ten motor manga an lo hmuah na khan an lo in bun thleng tur ani na nai chu moya nu chuan en wangwanga anu lianin a hleitlinga apian la chu dik zai mai box si nen asamngil siaw mai chu among bor khu na pina thla boka meichhia hi ani hlia mai hian a shebi khiala kafanu kan lo lo ma che hei hi in ani a kanu ti in min kawang che o mo ka ti phal don lo chi a chu ishe sabok don nia ti in a kwa a anin san hlei ve nge mai mo ka nei lo fanu thar ka nei ni hi pa ber chuan aron ti zui ta boka chuti chung chuan mo swal tak nei chu a har ve du ngotang le Zawr-i chu an pindana chuan a tlan lut wata wan le kor le shola ron pom chuak ama na nai chu pek pa in hei hian in thlak ro khai ka kor nei len ber ani hi ti in anui sen sena Zawr-i kor chu na nai tan chuan hak ngai na thlo ta omlo lom taka lo don sak pa chuan kalome wan le kor chu in thlak na ngor karon king ve mana sin ati sapa nuzami chu lo in rol vatin ina vindu sak taka ron pek chi ania kor ilen lo po in puan le shol kha chu hanin bil sakta chena na alo ti thuaya Zawr-i na na I abyak khan a hmingina komya lo ti pa ber chuan alo shekar maya a hnu ni thum do na po chuan ala ko ta chuang mya lova putlana chuan chung in khom an fanu puala nei thuaya in ko dan tur le in en dan tur vel ma ni ngai dan le thati zong theu soina hun siam tum tarana Zawr-in hetia na nai ko lo hi anu po in lo sheru kar thova Zawr-i mi zia angai to chuan mak ati hle zok renga arukte in Zawr-i chu azot ta a mami enga tinge I umoya nu puine chui lom karin te lul nen ilom vak mang na nge nu kalom lut to kamo an lo thlen lai phe kha chuang ka hnu ka ul hial male chuti si va ko ngai lo ve na nai hi nuam lo ti pal maya nga sin imo alo zin lai khan rei lo te kan in kom ve zoka ta chuan kumzat le zirna vel hi kan soi mai maya ke ain kum khat lekin alo no pang zoka a kum ke aina tlem si ka u nu pui ni ta box si ko dan tur ka lai vek nui sen chung chuan ati tarewa ani chu mami ipa ka lo shil vat donia kum thara lo nen tum ve boka lam hnai nei kum tur ani ba ka andu am deuh bok nen bu mun chingat mai chin thum mun chu an pom ve ta kha ania aram a that mel boka an phur rukhop mai chapter 13 atop ta